Tirtute chibai ule. Awle hei vawiin hi December ni kua kum sanghnih sawmhnih pali a ni a. Tichuanin Sophaileng BCM BMP te chuanin hei Pu Vanthuama lo an vat dawn a aw a rawn thawk chhuak thang reng viau a a awm ang ang te. Amaherawh chu hei member thenkhat te dam lohna avang te leh harsatna avang tein an rawn tel thei lo va. Aw, thenkhat erawh chuan siau a, umm, hritlang lek lek aw te kha a ni ang chu. Umm, tichuan Pu Zar hei vawiinah hian engzat nge rawn thawk chhuak thei che u? Sawm. Sawm maw? Aw e khai. Umm, chu tam viau mai a. Tin nga hmun in han hma dawn a nia hei. A uphur awm em? A huphurh awm ang reng viau mai a, marawh chu hei hei hi vitamin tha chi a ni. Aw hei hi sa kha kha. Hei hianin chakna min pe tura kan ngai. Aw awle. A ruh leh a lu te pawh a awm a a kel te. Chutiang ang chuanin chakna tharin min siamsak zel avangin engkim kan ti thei ang. A neitute hian a thin leh lung erawh chuan lo ei ni awm takah kan han ngai a, hei kan zawng hmu zo lo va. A thin leh lung a bo. A va pawi ve aw. Aw la e khai. Fimkhur takin che dawn ni aw. Hei bei dawn a ni. Engkinah vat lai te pawh a rawn ti lang thei tur a ngai ila vawiinah hianin kohhran tan Lalisua hmingin te hian theih tawp chhuah tlang dawn a ni Sangte pa te ho aw Beidawn a aw chuvang rupui duhin aw lam chu ke zinga aw lam tuala kan lama theihtawp kan chhuah anih chuan mau hmunah pawh thing leh mau hmunah pawh tawh theihtawp kha chhuah zel kha a ngai a um lam tuala pawh chhuak chuan aw mau sa ta pawh rupui deuhin aw Beisei deuh ti mai ang. Aw a tha le. Pathian mingin. Aw le. Le. Ti hianin a mawng kan tan dawn a. Saw lampang a piah deuh atang sawnin kan bei dawn a ni. Kumina kan lo awmna hi. Hmar lampang phai so phai leng atanga Hmar lam kawt chhuah lamah a ni a, tichuan awih Lalbuanga hmun an tia tunhma Sophai leng khaw hlui chumi bul lawkah chuanin a ni a awmna hi a hnai pawl tak kan ni dawn a ni kuminah hian hei kan lo tur a ni a tin nga lai mai khan han pawm a umm sawhthing a seh kum buh chu a seh kum ni mahsela sawhthing leh hmarcha em in tiang hian risk kan han la dawn a ni a damte awm chuanin. Hna tau a tet nasa dawn khawp mai kum thar chu. Hawih. Lo vah hianin a mawng tan hi a hrehawm ber thin a ni a. Mahse mawng tan chhuah tawh hi chuanin kal ve zuih zel tawh mai a. Vawiinah pawh hianin hei. Member tam zawk ten theih loh avangin ah duhthusam chu ni lo ang reng viau mai a nimahsela awm chhun ang ang te hianin a mawng a han tanpui dawn a ni umm upa lam tawh te an ni a ah hmanhmawh vut vut a thil tih chi pawh kha a ni lova. Sum tuakna Krista leh Kohhran tan ni pah fawmin ti hian a han nei dawn kha a ni a. Mahsela hei. Kum upa tawh lam mah ni se lo vah ah kher kher hi chuanin chemsa thiam leh thiam lo deuh kar te hi hla khawp mai a chuvang chuan thalai tam zawk hi chuan kan la tluk loh te an ni umm. Bei ta miah miah mai aw aw he khai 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 umm a rawn chhilh dawn eu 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 lu ri bawp bawp mai lu ah camera man lu a ri bawp bawp mai aw aw bei tauh tauh mai a in la chak per per khawp mai umm aw lamah te sawn umm tikhan khai a khai a khai a khai a bet riau mai a a mawng hi saw lam saw an tan tawh a an dawm chhing tawh khawp mai a chuan helai hi kan bei chho leh dawn a ni umm. Awle umm hei Krista leh Kohhran tan vai miah miah mai aw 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 e khai va la phit ve umm aw a tha e umm hei an ni hi kan lam hma hruai te an nia tihian helaiah pawh lam hma an hruai zel tho umm aw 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 en a hreawm deuh mai thei ka a den deuh avang hian chet a rem chiah lo a bei ve ang. Ô trăng thế này ồ ồ ế à chém sợ phô đi kì dak or nang ti kha hlo um deuh mai ani tim khur angai ani heta hi BMP lama an OB punura aw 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 sat miah miah hau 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 chu duai duai mai chu duai duai mai um khai eng pup pup mai. Ruat a aw eu hei a den em em mai a hei hetah hian president sat lai hi han en ve lawk teh a aw mi pawh hi kut thlak hi la dik khawp a umm eng pup pup mai a ni helaiah hian hei a nei tupa umm pu VT a mi pawh hi la khip tichuan saw lah sawn electric lama electric department lama kan hotu in hmasirah aw heni hi kang lamah chet la tama thing lawn te hi em em mai a lo vah pawh hi lo ti thei viau a ni aw hei vawiin ah hianin a rawn ho thei hlauh mai a lawmawm khawp mai umm aw hei hi Sophaileng Media School Headmaster Pu Hmingmawia a ni a umm mi pawi BMP ah thahnem ngai em em mai a tihian aw lo vah lam pawh hei ten mai ni lovin chem pawh lo hmang phian khawp mai chu duai duai mai a ni umm le han saw lampangah an pui ve leh tawngah. Aw kan lo awn loh chu aw ani hi hei TKP a kan treasurer hlun Puma Puia a ni a tihian TKP ah rei tak min ho tawh a BMP ah nikum lawkah min luh san a BMP a han luh thut hianin TKP tangin thenkhat hi chuan khawr deuh thin a ni hi chu hei chutiang a ni lova theihtawp a chhuah a eng department ah pawh awm ila. Lem chuang hleinem tiin Lalpa tan chuan theih tawp chhuahin ti hian bei thin e khaih a, pa miah miah hle mai a. Umm aw chuan hei Sangte pa heuh aw kul tha ang reng reh heuh heuh den tak a ni den tak aw aw mau kul a lutuk mai han sah hi chuanin Chat kang luah mai ang tih kha a hlauhawm a, Sangte pa pawh bei nasa khawp mai hei ar sarim kan hre tan tawh a, ar ei a hun tep tawh a, thla pawh an zuai deuh thin mahsela aw sa lah chu tam nasa mai si a vawiinah hian ui chu turah an ngai a ni hei hi B_C_M chawpphai leng kan kohhran upa. Umm a ni a tichuan ani hianin a ho thei a vawiinah hian naute ho fak awm khawp mai umm kum sawmsarih ral kai tawh kha an ni a mahsela chuti chung chuanin ti hian hma chu la eng pup pup zel mai a ni umm chhuan awm khawp mai hlawm a. Umm eh eh fimkhur kha ngai tlat sofa ka hun tep a ni. Umm eh hai hei an va zau tawh hle mai tuk chan mau chang lutuk mai a hma chho a engkaw kalh muai mai a mau chuti chung chuanin hei heti zat hi kan vat leh tawh a. Chak hlawm khawp mai. Umm eh Pu Zara pawh aw e khai aw e heu. Chem vai hi a dik hi pawimawh khawp mai a umm BMP te hi an duai lo a ni umm aw a dik em em mai a ni chem vai hi hei aw aw an khi sang a hah hmel pawh hi an pu lo. Aw tikhan zero ro sang ang deuhin ani chu ding nuih sang a tikhan a hma mau hi fik hmawk hmawk mai a ni eheu a va han turu vel a eheu eheu a khai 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 turu tak a ni turu tak muang zava ta kan ngai lo a ni vawiin hian umm aw. E khai ta ta chau em chua arsa ei chak tawh em aw tha ei teuh ang miah miah mai na lo ro le um tunah hian chaw kan fak dawn a sawi tawh ang khanin a rin angin thawk chhuak kha an tam leh chiah si lo a rokhawlhna neuh neuh avang te khanin sa kan keng tam si a marawh chu a thawk chhuak chhun ang ang te hianin ei kep vek mai dawn a ni hei sangte ho sangte pa hovin aw miah miah mai a na tawk viau tawh ngak rawh thei ang u. Khi lai khi ni kum chul a nia khi tichuan chulai tlang khi dai te tlang kha a nia. Khi mi piah lawk kha khua kha a ni mai a, a hla vak lo a ni hei kan lo neihna tur hi. Tichuan hei a mawng hi kan han tan phei zel ang a ti hian sawtah helai per hi kan hlai phei dawn a ni. Umm. Pha chhat pha chiah lo heo lo va hi upa ten teng an tih kha phal fang pai ang Tinge an tih kha aw hlauhawm khawp mai a hei thih leh dam inkar ah. Aw zum leh hriam karah an awm a thal fang pai ang a ni an tih ang deuh khanin hei nau nei tur te pawh khatiang deuh khan lo vat te pawh hi hei thih leh dam karah khanin kan awm a ah chung lam leh vei lam ding lam hawi tawn zak zak kha a ngai a. Fimkhur kha ngai em em reng mai a hei chunga mau ro hetianga lo in khang a rawn tla te hian lu a tlak chuanin na ti em em zel mai a chuvang chuanin fimkhur tak si a chet hi i ngai a dinhmun hi a derthawng riau zel mai a ni nimahsela i Pathian hruaina kan chang a hliam em a chawhma chhung chu kan la awm lo a kan awm lo turah te pawh ngai ang. Um. Zum leh siam hriam kar an tih na chhan chu maw. Aw. Hei. Hei hi en lah. Aw zum. A zum a. Aw a zum. Hi hriam a a a. Aw ti chuan. Tikhan hei hetah a awm a. A karah ha kan awm zel a. Chu vang chuan zum leh hriam kar. Zum leh hriam kar. Aw a nih tak chu. E fiah hle mai a. E chau em kan president. Chau lo ve a. Chau lo maw. E khai. Aw. La fit zak zak khawp mai. Pu Zara chau em? E, chau nak le. Um, le. An la ti dawn. Aw, aw, le. E, Sangte pa, vawiin i hmuh dan. Um. Kan va zau tawih ti em? E, teh reng mai. Aw. Zau ka ti a. Aw. Mahse, hau chun zau ti leh ti lo chu. Aw. A thinlung a awm ang. Aw, e, zau a ti ang, hautu pa pawn. Um. Aw, e, Pu Ruata chau em? Um, chau. E, khai aw. Ani chuan a zep vak lo chau ti miah mai arsa i tlak tawh aniang hei a vung riau chu le hmui rim a rawn nam chho tukchan mau hi chu hriat riau va maw a khal em em mai a a mau hi kat nuk mai bawk a. Aw. Thawh bua chin saw chu a vah te pawh zia deuh tawh tur a ngai ila mau te pawh te a tunah hian kan chawlhna lam panin kan chhuk mek a ni. Hei ha hei ha ngaw chhunga han luh chuan a vawt nghal zel mai han thawh lai kha chuanin a lumah hei thlasik lai December thla kumin hi thlasik hi na dawn tlatin ka hre mai a khaw vawh dan em em mai a hi. Kum dang ai hianin a na hial dawn emaw chu aw ka ti deuh a ni. January thla vel phei chu huphurh awm khawp mai. Hero hero hero. Yeah. Oi, khai a. Helai hi lo mawng kha nia kawr helai hei hi eng lui nge ruat eng kawr nge hming te nei ve hre lo a fang fang far hnar maw umm hei hi fang far lui a nia tichuan helam hi a hnar a nih chu tichuanin eh nakinah chuan tui kha helaiah hian a a rawn luang ter ter ang a aiawt te pawh chiah tlak te chuanin. A la awm turah ngai ang khulaiah khuanin tui tling kha a la awm hlek a tui khawp mai a umm aw ai awt vel hi chiah la tlak ve ngem nakinah e i thlak tha hrin em aw e. Tui far khal var so tun zel a khamah khawn sa ten an Chumi kham hnuaiah chuan tui far kha a khal kha tling teuh mai a, awm khawm tun mai chu chu eng eng sa te hian nge duh deuh? E Sakhi saza vel te hian an liak duai duai zel a maw. A nih chu chu e. Kum tum hman tih ila kum li ral ta vel kha chuanin a la awm. Mahse tunah chuan awm tawh lo. A nih chu. Kan neih kum vel pawh khan awm tawh lo maw. Aw. Eh bengvar thlak hle mai fangfar. Kan zu chi a lian deuh deuh. Ei khawp hi chu kan thlak reng zel lo. Aw. An tak chu. Eh te a chu kan sawi dawn nih chu. Aw bengvar thlak hle mai hei kan lo mawng tur lui fangfar kha engvanga fangfar ti ngen nih tih te kha Umapuia hianin hei min han sawi fiah sak a lawmawm khawp mai. Tichuan hei helaiah hian an sa ei tur kha awm a chu he khai e khai tui dawn miah miah hle min lo hmuahna rei tawh bawk a chawhma chhung min lo hmuak a aw ei miah miah. Hei tengge u in ei rawng lo bawl a rawn nui lawk la aw mahni a van duai thlak tak maiin a ha siam tir a loss palh tlat mai a hei an la zawng hmu lo va theih tawp chhuah a han zawn hnuah pawh na zawng hmu zo tlat lo mai a. Ha thar an beisei mek a ni. Lal thar lo piang tur kan nghak ang khan ani pawh hianin ha ha thar kha hmuak ve ran mai a ni. Nakinah ha tha deuh hmuak thleng tur a ngai ang. Ei siam hei thiam riau mai a chawtani te nen lo bei a tui takin kan ei ang. Keipawh ka duh. Eh chau em kan hotu te chau lo maw a lawmawm hle mai hei min rawn ho thei a Pathian tan aw theih tawp kan chhuah ve theihna te nia aw a lawmawm thin khawp mai ni e theihna zawn te hi inang lova ka lam ve ngai chuang lo aw lam ngai chuang lo mahse helai thawh hunah chuan um a lam hma hruai pawlah tiang hianin han tang kha a ni a lam tual hi biakin chauh hi ni hlei nen Pathian kan fakna tur te pawimawh aw aw mau hmun mai ah te pawh hianin a lo lam theih zel mai kha a lo nia e hei hi mukbang dawn a maw e khai aw enge i ei tur hi a hming te min han hrilh awhawh min han sawi fiah hmasak la arsa ni hei mukbang rawh min ti tlat chiah aw An mukbang dawn a nih hi a awm hle mai hei. Pui i zo vek chu. Hei an tam nia. Aw tichuan kha kha han chawi kang ta la ei tur a kha. Khai khai khai. Aw kg engzat vel nge niang ei tur kha. Kg thum leh chan ve vel. Kg thum leh chan ve vel maw. Aw. Um ei tan dawn ange aw. Um le i lo thlir ang hei. Hei kha hmarcha pui. Um mukbang helai lo vahna hmunah hian e khai aw. Enge an a taste a kha engtin nge awm. A thum suk mai. E khai aw. Aw a thum thak al deuh suk mai a. A hang tui em. Um Hang tui khawp mai. La. Mukbang zo hma ber of the year. Hneh khawp mai. Tuar ve. Thai aw. Tichuan hei hi laiah hian. Hei chaw kan ei dawn a, a kham hmasa khanin nakin hnih dawn tan sawtah chuan. Kal vak lo ang. Tita, kawngpui thleng khi a. Thaw leh daih ang a. Phong a thlawn daih a. E, i vuah tha dawn a. Zan vuah tang a, an rawh sang a maw. Nè khai. Ồ hei. Hau tu pa chu. Chào ôm hle mai à ngó rồi. Khai. Ke kor kap te thakin. A tang ni om tak ani hei. Ôi ni hianin thei tawp a rawn chhuah a ni tih kha a hriat mai. Umm le changel pha tlai hian remchang hle mai a kawngna te pawh chhawk deuh ang. Umm aw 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 heu e khai e khai la fit riau mai a hei kum sawmsarih a ralah pawh ti hian. Aw aw tukchan mau chang tih te chu hriat mang lovin tikhan tlu miah miah mai a ni aw umm chem tah thiam so phai lenga so phai leng pa ah chuan chem tah thiam a ber te zing ami kha a ni a tihian hei pu hminga'n lo thlawr a tikhan mi ni lo mul zel a tikhan tang rul khawp mai.